part 4 top lama khan asta an sake chu ne so takin alo da zero to ni kha ti chuan participate dang te chu asta te in be ang tho chuan an in be le hlom sap sap yono chu mun pakhata lo chuta salim de hashes chu lokalin yana chu chak ema wang chuan midang te chuan an lo be du lo hi ni salim chuan yana hne na in be puya lo som yana chuan chang lem lo chuan akal san ngal dei o ti na ang tho ni meng chu salim character hian soi fe le zoila ama hi Hepses family mi pakhata ni a Clover Kingdom ma chuan chung color ve deu ang chi khan ni agree me hi chi leaf clover ni ve a fire magic nei in amang thiam thokat ve viau ti chuan in be na chun tan ta salim chuan agree me mangin holy lightning rising power chung mang a lightning power mang chuan yana chuan be tan hal a magic chu chakin a ro puingang mai an omna vel po chu a eng phe zok zok chuta yana chuan a win magic towering tornado chuan a lo be let ve thong a hi vir chu rap thlak takin in siam hal a tornado chak ema wang chuan salim power po chuan a chel thei to lo ni ber mai tornado a chuan salim chu lut ve dai a topa tornado tang chuan salim chu ran ta chuak tikhan yana chu chak jok ni ve le ta ni yono thil ti se chu apui ngang mai captain te thleng thleng pon yono thian ni an chak thu te chu an lo soi sap sap participate zong zong in be nan ma chon vek nu chuan result pon an don ta kan soi ta kang khan captain ho number an lam hun zela kal nai in squad captain te chu an du le du lo chu bar an phar le phar lawin an tilang don ani achen chu squad tha tak tak an lu ta achen tling zo lo pon om ve bok asta chu lo jam le to hle achan chu ama ai thachok le magic nga jok te po tam tak an lo tlak to wang ni lai lam thleng chun an nga ni avakal nai chu captain zong zong chuan an ban an lo phar vek an squad ta tel tur chuan an du vek ani chutia an ban an lo phar vek awang chuan examinees dang te chuan yana chuan ngai san pha hle kan shet vek to angin tiang hun a thlen hian an du berna squad an join the ni kha chuta yana chuan a du berna squad chu thlangin golden dawn squad nga tani yana zo nu chuan number 165 na chu kawle in chu asta ve thung ani avakal nei ve chuan tu man an ban chun lo phar lo khuna top to mai don tia chuan black bull ama tangin yami suke hero chuan a lo phar ve le hlo yami chuan asta mu dan chu soin magic point nei lo zia le thileng mai ti that thei lo zia kan hu veka ma se tuna ka thlanna chan chu ilaka hian thil chak tak mu thei lo omin ka hrian ni a han ti chu wanga thlang che ka ni a adik zia fin fe bokang che han ti pa asta point ka fe don ani ka bei dong ngai lo wang tin lo chang let asta chu lomri lu hle ma se yami chuan an squad chu sheomati deuh tur thu le har sa chung chung po a atel to chuan magic night ani ma chu a chu san thei to lo tur thu chu shilpa asta chuan alo training na zong zong le alo thorin na zong zong te chu ngai to chukin engpo tor bel ngai se hei chen kalo thleng ve to ani ti in an squad chu join ve du ta ni result ten pon zo nuin asta le yono te chuan in mu squad a lak lon ni ve ve wang chuan an lom dun hle chuta asta chu a in thiar lo chuak thut force thei boxia bathroom omna kaltum chuan a han tlan ngal vak bathroom omna va thlen chuan salim kha bathroom bula chuan lo ding ran mai salim chuan chutia mi zong zong mu la ya asta ne ti tloma wang chuan a lo lan de oni ti chuan phubala ka tum chuta salim chu nagri mer mangin seke hex magic chu mang chu thila tang chuan seke poison lizard chu in siam ani chuta yono chu lo lang chutia asta saliman ti na ta lo tum chu yono ngai dan ni lo hle awin magic mang chuan eagle chu siam ve le in sake thil ti poison lizard chu man tak ngal dei chuti yono mu chu salim po chu na lau ve deu achan chu yono hi four leaf clover ni awang le magic chak tak anei ti a shet wang ani chuta salim chuin soi fi leng hal zung zung in ma se yono chuan salim chu arin zong ani vak lo athil soi chu dot ani ti chu se siang hle salim chu tina lem lo chuan kalbop tu chuan a hril ti chuan asta hi nge ven to lo tu chuan a hril bok nakin dawa chuan asta po chu lo chuak ve ta a in thiar chu a pumar bo khoi tu chu soin a thoveng to hlen in soi bok thoveng sa ti taka zana rei deuh nu chuan asta le yona te chu an squad omna tur ve ve chuan an kalta asta squad omna tur va thlan chuan a za mel viau an master yemi suke hero chuan alo mok ve nge chuta yemi po in asta sam je chu alo mu mai bik lo
i zam na tuk chuan nomi ti don lo ania zam na tuk su han ti asta chuan azam lo tur thu chuan lo sang ve mai don emo ti nak laia over fashion hian thil ni lo lutuk alo training dan zong zong te chu alo soi chuak yami ning lutuk chu asta lu chuan a han met le vak ringot yami bok chuan finral chu agreement mangin teleport na siam tur chuan a han ti finral chuan an siam ve ngal ma se yami te chuan lu mai lo wang chuan finral magic chak na po chuan a dei lo lek lek to an captain yami te chu kalvet to tur chuan finral chuan a han sil ti chuan asta chu yami chuan teleport na chunga chuan a the leng dor ani po chu lut ve ngal bok hun pakhata chuan an va chuak asta han hoi chuak chu an omna chu Black Bull squad base lo ni reng mai asta chu phur le ta sot an captain bok chuan phur vel du su irin angani don lo nia lo ti vele ma se asta chu phur ema wang chuan thileng ma chuan lo dang theilo an quarter chunga chuan valutin ringleng longin a ming le ni na te chu a han soi ve ngal me me mindang te chu an lo ngai sak lo hle ma ni boyin an lo boi ve top mai ni he wang hi niang an captain mek pon discipline om lo tia soi chan chu asta din na zon taka chuan mai al chu lo in siam thutin ti chuan asta chu ling hal dor hun dang chu lo rong le in yano point squad om na tura chuan local akal pa chu mi pakha chu tokin chu pa chu close lieutenant ani ama hi golden dawn senior member ni ama hi strict le rules ngai poi mo dewani a thil ti zong zonga serious dew angchi kha ni close an yana mu chu member thar ni ti chu shangal ti chuan a ming chu zotin yana chuan a ming chu lo sil ti chuan close po in message ti na chu nei ve le ngal close hi serious thei dew angchi kan ti to kha yana ne na chuan member thar ni awang chuan alom pui tu te silin ma se voina captain zong zong in than veka wang khan a chaber ti na kher ni lo thu le a chatber lo chu a taka fi zok tur ni thu chu han sil pa yano point thei to pa chu tur chuan alo chang ve le mai ti chuan an kalta asta te lam chu lo long le in nachina lengdor wang khan leilong hum khatun mai ma se asta bok chuan a soi thin ngai bokin kala beidung chung lo ti pa chuan quarter chunga lu tum chuan a han tan le ngal ngat alu don che tia Black Bull squad member Magna swing le lak voltia te chuan an magic mang chuan alo infiam mek nachina mei al lo om thut po kha heimi te pan hi infiam wanga lo thleng hi ni an noi hlom zia chu han en photila nakin dan hming chu kan soi don nia nula zurui tak pakhat kan hmu lain napang angdeu pakhat ero in ei tur thei pato pe na lo emek chuti line pakhatin athil nom ti ber love story chu lo sir ve mek an ben chelnom ema wang chuan chu pa chuan midang te chu benching to lo tu chuan shilhomin athil chira chuan concentrate thei lo thu chu thinrem tak chuan han soipa ani zo hian mi mak kan ti don nge milin kan ti zok don chu pa ti mai ang o alo thulian ko mai ani ero hi chu soitu san pa phok om chuang lo ngoi rang hin alo thu ve top mai ni he tiang atang rengot po hian asta om na tur squad chu an noi je kan sa theyang captain chuan chuti an lo om chu ngoi rang chuan alo en ve top chuta asta bok chuan ringzet hian min lo se thiam ula kaming chu asta ni a has village atanga local kani ka mu che ule he squad ka lo join ve the hi kolom tak zeta han tipa ma se midang te chuan an lo ngai sak de chiam lo ma ni boyin an boy ve mm to pani chuta mekna le lak te chuan an in fiam na lama an power mang chuan asta chuan lo fu le lo squad ta tel ve tak tak main a chaw dir don lom le tiro guys chu tiang thil han en deng chu yemi chuan a kham to ema wang chuan an quarter bang chuan nek popin tu po chu benching to lo tu chuan a silhlom ti chuan an vai chuan an ngoi mak hlom chu tian captain an mu chu phurber om fasanin an lo lom le viau tu po chuan kan member thar tu chu tunge ti in an captain chun zot khal sup sup yemi po hin do thei ve shim shim min ngai viau ti chu ka sia ma se pa ngai deu kan an om ve phot teu a han ti chuan member te chu an lo chu ve le thap captain chuan ole tuna chuan kan member thar khan me se ti rang cheu han ti chuan asta chu lo bo dei mai an hoi kol vak vak nu chuan palian deu kan lo del tla thi ni chu da asta chun thei lo hian heta ko me captain lo ti vele nakina chuan asta chu pa ngai taka lo ding chuak ve to in an captain yemi chuan asta chu ming le ni na te chu soi to tur chuan han ti asta chuan soin kaming chu asta ni a has village atanga local kani nangni ka member pui tur te ka mu cheu hi kalom tak zeta ni a han tipa chuta pakhat la in has village thingtlang atang mo
oi lo tuk alo ting halvat an captain chuan funeral ne na member dang te chu an hming shil ve tur chuan a han ti funeral chuan soin grandot gripa soi ma sabera ani hi chu episode masalam en to ka chuan kan shetarin adot le hian Vanessa eno te ka lo lang le in ani hi zu du dewani ma se funeral chuan fakder nan ti in mi fel takani thu chu zeptel pa chu ta Vanessa chuan zam lo ze thian zu du min te kher su o ka thu lo te ve mak Vanessa bok chuan asta chu ron be ve le in has ve satang moi lo kala i lo kal na chu la hle mai thei to bi chu do nia han ti pa ma se dan ve le video tang hian apa ngai lo zia chu kan shet ve karin soi sui to lo mai o le dot le mi hi lak volti ni a ani ero hi chuan in so le in fem hi athu pui ber in tok chuta lak chuan asa chu fium hal bolborin in so la pe lo te chu han zot ngal chu ti line gau chi alai chu lo long le in anak lak chu lo mu tir man mo athil mu tir chu khoi lo tur ni thu chu sil ngalin a khoi ve chu an thi ngal tur thu chu sil pa asa chu lo phude uzok charmi papit son lo long le in ani chuan thi lei hi nom ati ber ni turani a to bera chuan palian tak grey chu lo longin asta ni na chuan chi beile lo ti ve sam an jinga chuan a polite ve ber ome he tiang tang ringon po hian an sko chu an noi tur zia le an boring man lo tur zia te chu kan shetarin ole tun tum part 5 fa chuan tiang zong in phot se khong in like subscribe le comment share lama te khan chan min lak pui ula video dot le hi ron upload thoi kan dum don nia